Krista panna kailawn bung sawm pathumna, Lalpa a lawmna, Ringtu nun chu a hlim tur a ni. Khawvel sual thim mup mai piahah a tan beiseina kawl a eng si a. Khawvelah chatuan daihhlim leh lawmna a awm lo. Krista duhzawng anga kal zelte chuan lawmna chu an chang dawn a ni. Pathian fate chu Lalpa thatna leh zahngaihna enchhuah tir tura koh an ni. Isuan Pa nungchang kan hnena a ti lang ang bawkin keini pawh a hmangaihna duhawm leh khawngaihna la hre lo khawvel hnenah chuan Krista ti lang ve tur kan ni. Isuan, Nangin khawvela kei mi tir ang khan kei pawhin anni chu khawvelah ka tirh hi, kei anmahniah, nang keimahah, nangin kei mi tir tih khawvelin an hriat theihna turin, a ti a. Tirhkoh Paula chuan Isua zirtirte hnenah Krista lehkha in ni tih chiang taka lantir a ni si a, mi zawng zawng hriat leh chhiar chu in ni e, a ti a. Isuan a fa tinrengte hmangin khawvel hnenah lehkha a thawn a, Krista zuitu i nih chuan nangmah hmangin khawvel hnenah te, thingtlang khuaah te, kawtthlerah te leh i awmna hmun apiangah lehkha a thawn a ni. Isuan nangmah a chengin amah la hre ngai lo thinlung hnenah thusawi a duh a. Bible an chhiar kher lo thei a, Pathian hnathawh atang tein Pathian hmangaihna an la hmu lo thei bawk. Mahse Isua aiawhtu dik tak i nih chuan nangmah atangin a thatna thenkhat an hrethiamin amah hmangaih tur leh a rawngbâwl tura hnehin an awm thei ang. Kristiante chu van lam kawnga eng chhitute an ni. Krista hnena enna an hmuh khawvel hnena chi eng chhawngtu tur an ni. An nun dan leh nungchang chu midangin Krista ngaihdan dik tak leh rawngbâwl hna an hmuh phah theihna khawp a ni tur a ni. Krista ai kan awh chuan a rawngbâwl hna chu a nihna ang taka duhawmin kan lantir ang. An thlarau nguina leh lungngaihna hmua phunnawi leh vui thin Kristian chuan Pathian aiawhtu dik lo leh Kristian nun dan dik lo a ti lang a ni. Pathian fate hlimna neih tir chu a lawm zawng a ni lo tih te an lantir a, heng mite hian vana kan Pa chanchin an hriat tir dik lo a ni. Setana chuan Pathian fate rin lohna leh beidawnna ah a hruai theih phawt chuan a lawm hle thin. Pathian kan rin lohna leh min chhandamna tura a thil tih theihna leh a duh zawng kan rinhlelh hi a lawm zawng tak a ni bawk. Lalpan hreawm takin min enkawl ang tih kan hlauhte hi a duh zawng a ni. Khawngaihna leh lainatna tlachham anga Lalpa lantir hi Setana hnathawh a ni. A chanchin te dik lo takin a sawi thin a, Pathian lama ngaihdan dik lovin ngaihtuahna te a ti khat a. Kan vanpa thu taka chen aiin Setana sawi dan dik lo te chu kan rilruah a cham zawk a, Pathian chu kan rin lohna leh phunnawina in kan ti zahawm lo thin. Setana hian sakhaw mi nihna nun hi lungngaihthlak tak anga siam a tum fo thin a ni. Hahthlak tak leh khirh tak anga tih lan a chak a, Kristianin hetianga sakhaw ngaihdan hi a neih chuan a rin lohna chuan Setana dawt thu chu a thlawp a ni. Mi tam tak chu nunna kawnga kal mek siin an dik lohna te, tlin lohna te leh beidawnna te hlir ngaihtuah a khawsa an awm a, an thinlung chu lungaihna leh zamna in a khat thin. Sap rama ka awm laiin unaunu pakhat hetianga awm thin lungngai tak mai a awm chuan fuihna thu thawn turin min ngen a. A lehkha ka chhiar zan chuan mumangah hian huanah ka lo awm a, huan neitu ni awm tak hian kawngah mi lo hruai a, pangpar mawi tak tak te ka lo lawr a, A rim te chu tui ka lo ti hle mai. Chumi lai chuan chu unaunu ka kianga lo kal ve zel chuan hling lang mang lo ten a kalna an dal zel tih min hrilh a. Tah chuan hreawm ti tak leh lungngai takin a awm a. Kawngah chuan kal ve lo leh hruaitu chu zui ve lovin hnim hling nei leh hling zingah chuan a kal zel a. Aw, hetiang huan mawi tak hlingin a tih khaw loh hi chu a va pawi tehlul em, a ti a. Min hruaitu chuan, Hlingte chu awmtir mai mai rawh, an ti na mai zawk ang che. Rose par te, lily par te leh pangpar mawi ber ber te kha lawrkhawm zawk ta mai che, a ti a. Tun hma lama i thil tawn tawhah nuam i tih deuh te a awm lo vem ni? Pathian thlarava i thinlung lawmna hun hlu tak te i nei tawh thin maw? I nun hlui liam tawh chanchin ziahna bung hrang te i han en letin kiau nuam deuh phek te i nei lo maw? Pangpar rimtui i kawng sir tawna awm te ang chu Pathian thutiam te an ni lo vem ni? An mawina leh rimtuina chuan hlimna in i thinlung an tikhat dawn lo vem ni? Hnim hling nei leh hling te chuan an ti nain an ti lungngai chauh ang che a. Chutiang thil te chauh i lawr khawm a, midang te i pek chuan nangmah in Pathian thatna i ngaihsak lo chang pawh ni lovin i kianga mite nunna kawnga an kal i dal a ni lovem ni? Tun hma lama hreawmna thil te, sualna te, beidawnna te lawr khawm a, lunghnual phah khawpa sawi leh sun vak hi thil at thlak a ni. Thlarau lunghnual chu thimna in a khat a, Pathian enna lakah ama thlarau a inkharkhip tlat a, midang kawng a hliah bawk thin. Pathian chuan en tur a thutak min pek avangin a lawmawm e. Kan en fo theih nan a hmangaihna thutiam lawmawm tak chu i la khawm ang u. Pathian Fapa chuan a Pa Lalthutthleng kalsanin Setana thil tih theihna laka mihringte a chhandam theih nan a Pathianna chu mihrinna in a thuam a. Kan tan a hneh a, mihringte hmuah Pathianin a ropuina a lantir a, hnam tlu tawh, chhiatna khura sualin a hnuh luh tawh chu a khai chhuak a. Tawp chin nei lo Pathian nen a inzawm tir leh a, tlantu rinna avanga Pathian fiahna tuar chhuakin Krista felna inthuam leh a lalthutthlengah chawimawina te chu kan ngaihtuah thin atana Pathianin min duhsak chu a ni. Pathian hmangaihna ringhlel dawna kan lan a, a thutiamte ring lova kan lan hunin amah kan chawimawi lova, Thlarau Thianghlim kan ti lungngai a ni. Nuin a theih tawpa a fate duhzawng leh thlamuanna tur hlir a zawn laiin a fate chuan an chunga tha lo tak angin sawisel fo sela, nu chuan engtin nge a ngaih ang? A hmangaihna chu ringhlel ta ang sela chuan a lung an ti chhe ngei ang. Chutiang chuan nu leh pate chu an faten ngei se eng rilru nge an put ang? Chatuana nun kan neih theih nana a fapa neih chhun petu hmangaihna chu kan rin loh chuan engtin nge vana kan Pa chuan min ngaih ang? Apostol chuan ama fapa ngei pawh zuah lova kan za a aia petu chuan thil zawng zawng pawh a thlawnin min pe tel lova ngem ni tiin a ziak a. Chuti chung pawh chuan mi tam tak chuan Tawngka a an sawi chhuak a nih loh pawhin an thil tiin Lalpa chuan hei hi kan tan a ngaihdan a ni lo, kei chu mi hmangaih lo, mi dang a hmangaih a ni zawk ang an ti thin. Hetiang zawng zawng hi chu nangma rilru tih natna mai a ni. Rinhlelhna thu i sawi apiangin Setana thlemna te i sawm tel zel a ni. Rinhlelhna a neih tir sauh thin che a, rawngbawltu vantirhkoh te i ti lungngai thin a ni. Setanan a thlem che chuan rinhlelhna leh thimna thukam khat pawh dawngsawng suh. A thurawt te i ngaihsak vaih chuan i rilru chu rinhlelhna leh helna lamin a lo khat ang. I hriat dan i sawi chhuah a, rinhlelhna thu i sawi chhuah chuan nangmah chauh a nghawng lovang. Midang nunah pawh chi tuhin a ṭo va, rah a chhuah thin. I thu in a thawh chu thiah leh rual lovin a awm thei. Nang chu thlemna hun leh Setana thang atang chuan i chhuak leh thei pawh a ni ang. Mahse, midang i thu in a hruai kawih tawh te chu i thusawi nghawng atang chuan an chhuak thei vek kher lovang. Thlarau lam chakna leh nunna thu te chauh kan sawi a va pawimawh em? Vana hotu chanchin chu khawvel hnenah engtin nge i sawi hre turin vantirhkoh ten an ngaithla reng a, i thusawi chu pa hmaa sawipuitu che duhzawng lo ni rawh se. Thian i kawm chuan Pathian fakna i thinlungah leh i hmuiah awm sela, chu chuan a ngaihtuahna te Isua hnen lamah a hip dawn nia. Mi zawng zawngin harsatna an tawk a, lungngaihna hrehawm tak te, thlemna hneh har tak te a ni vek mai. I harsatna te chu i mihring pui ve mai te hnenah sawi lovin Pathian hnenah tawngtaina in engkim thlen zawk ang che. Rinhlelhna leh beidawnna thukam khat pawh sawi loh ching ang che. Beiseina thu leh hlimna thianghlimin midangte nun ti eng tur leh an tha ti chak turin thil tam tak i ti thei a ni. Mi tam tak thlemna nasa taka nem beh tlawk tlawk leh mahni indona leh sual thil tih theihna a hneh lek lek an awm. Chutiang mite chu an beih mek harsatnaah chuan tilung hnur suh. Fuihna thu tha tak tak leh beisei awm tak sawiin a nun dan kawnga tiphur thei tur zawngin tihlim zawk ang che. Tichuan Krista enna chu nangmah atangin a lo chhuak thei ang. Tumah mahni tana nung kan ni lo. Kan hriat loh hlana kan awm dan hi midang fuihna leh tihchakna a ni thei a. A nih loh leh an beidawnin Krista leh a thutak atangin an hnar thei bawk a ni. Krista nun dan leh a nungchang awm dan ngaisualtu an tam mai. Hlimna leh lawmna pawh nei ve lo angin an ngai thin a, mikhir leh harsa tak leh hlim ngai reng reng lo niin an ring. Kawng tam takah chuan a sakhaw nun pumpui chu hetiang ang lungngaihna hian a chim fo reng a ni. Isua a tap fo tih sawi rik a ni thin a, mahse a nuih hriat a ni ngai lo. Mihringte mang anna zawng zawng a hriatpui avangin chhandamtu chu mi lungngai mi lungngaihna hre thang a ni. A nun chu mahni inphatin natna leh mang anna bawm ni mah se a rilru chu a zuai ngai lo. Lungngai leh ngui hmel pu lovin muang siahin a lang zawk thin. A thinlung chu nun tuihna nei ang mai a ni. A kal velna apiangah hahdamna leh muanna te, hlimna leh lawmna te a thlen zel thin a ni. Kan chhandamtu chu thahnem ngai tak leh khun tak mai a ni a, mahse lunghnur leh nguiin a awm reng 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 si lo. Amah zuitute nun dan chu thil tuma thahnem ngai mi a ni ang a, mahni mawhphurhna la urhsun mi a ni ang. Tih mai maina a reh ang a, mumal nei lova hlimna mai mai a awm bawk lo vang a. Fiamthu rawng tak ang ni lovin Isua sakhua chuan lui angin muanna a thlen zawk dawn a ni. Hlimna a ti reh lo va, lawmna a khap hek lo. Hmel hlim a hliah bawk lo. Krista kha rawngbâwl saka awm turin a lo kal lo va, mite rawngbâwl sak turin a lo kal zawk a ni. Chutiangin a hmangaihna in kan thinlunga ro a rel phawt chuan a awm dan ang chuan kan awm ve dawn a ni. Midang thil tih ngaithei lo leh fel lo tak te ngaihtuah bera kan neih chuan Kristan min hmangaih angin midangte kan hmangaih ve thei reng reng lo vang. Mahse Krista min hmangaihna mak tak leh khawngaihna kan ngaihtuah chuan midangte chungah chutiang rilru chu kan pu ve mai dawn a ni. Kan dik lohna te leh famkim lohna hmu lo thei lo ni mah ilang, kan inhmangaihin kan inzah tawn tur a ni. Inngaitlawm leh mahni ngawt inrin loh kan ching tur a ni a, zaidam leh dawhtheih kan ching bawk tur a ni. Hetiang hian mahni hmasialna zim tak a ti reh ang a, mi thil phal takah min chantir dawn a ni. Sam phuahtu chuan, Lalpa chu ring la, thil tha ti rawh. He ramah hian awm la, rinawmna um zel rawh, a ti a. Lalpa chu ring rawh, nitin hian phurrit leh manganna leh buaina kan tawk zel a, chung kan tawhte leh kan harsatna leh fiahna tawh chanchin te chu sawi thuai kan va ching em? Tichuan buaina tam tak insiam chawpin hlauhna tam tak a lo chhuak a, chhandamtu duhawm tak kan dilna zawng zawng hre thei leh kan mamawh hun apianga min tanpui thei nei lo ang maiin chutiang manganna tam tak chuan kan indelh rit lutuk thin a ni. Nitin Pathian hmangaihzia hriat theihna thil te chuan min hual vel mah se, thenkhat chu hlava awm fo leh buaina insiam chawpin an awm thin a. Nitina a enkawlna tam tak an chen chung pawhin heng malsawmna an dawn te hi an hmuh hmaih thin a ni. An rilru chuan thil duhawm lo an chunga lo thleng thei mai an ngaihtuah cham chi a, a nih loh leh harsatna pawh a lo awm tak tak thei bawk a. Chung chuan thil te tham te pawh ni mah se, an lawmna tur thil tam tak a hmuh tir thei thin lo. A harsatna tawh te chuan hahna leh natna an chawhthawh avangin an tanpuitu bul ber Pathian hnena thlen a hnekin a lakah an inla hrang zawk thin. Chutianga ring lo chung chuan kan ti tha em le? Engah nge lawmna chang hre lo leh ringhlela kan awm ang? Isua kan thian a ni a, van pumpui khian kan thatna tur min eng topui asin. Nitin nuna buaina leh manganna te hian kan rilru leh kan hmel a tih lungngaih kan phal tur a ni lo. Kan phal chuan vuina leh phunnawina kan nei reng mai ang. Kan harsatna tuarah min tanpui si loh chuan min tihreawm leh min tihah mai tu buainaah chuan kan awm reng tur a ni lo. I hna te i buai hle in i nakin hnu lam pawh thim tial tial in a lang a ni thei e. Hlawhchham hlauhna pawh i nei thei bawk. Mahse beidawng suh. I mang anna chu Pathian kutah nghat la, ngawi rengin hlim takin awm mai rawh. Hlauhna leh chhiatna tawk lova fingfel taka nun i vawn theih nan finna dilin tawngtai thin rawh. Rah duhawm tak te i seng theih nan i chanpualah chuan i theihtawp chhuah la, kan beih vak phawt chuan Isua'n tanpui min tiam tawh. Min tanpuitu a i innghah a, i tih theih ang zawng zawng i tih tawh chuan a rah chu hlim takin seng mai rawh. A mite mang anna in a delh beh chu Pathian duhzawng a ni lo. Mahse kan Lalpa chuan min bum lo ve. Hlau suh u, in kawngah hlauhna te a awm lo a ti lo. Harsatna leh hlauhawm te chu a hria a, chuvang chuan mawl tein min enkawl zawk a ni. A mite chu khawvel sualna leh thil tha lo atanga lak chhuah a tum lo va, phen tur tha tak erawh chu a kawhhmuh zawk a ni. A zuitute tana a tawngtaina chu nangin anni chu khawvel ata i lak chhuah tura ngen ka ni lo va, misual lakah chuan i hum tur ka ti zawk a ni. Nimahsela, thlamuang takin awm rawh u, keiin khawvel ka ngam ta, a ti a ni. Tlang chunga a thusawiah Kristan Pathian rin a pawimawhzia zirlai hlu tak a zirtir a. Heng zirlai hlu takte hi Pathian faten eng hun lai pawha mite fuihna tura siam a ni. Kan damlai hunah pawh zirtirna leh thlamuanna a khatin a lo thleng ta. Chhandamtu chuan a zuitute chu fakna hla sa thin chungleng sava lungkham nei lote hi a kawhhmuh a, buh an tuh lova an at hek lo tiin. Chuti chung chuan Pa ropuina chuan an mamawhte chu a ngaihtuahsak a ni. Chhandamtu chuan nangni chu anni ai chuan nasa takin in hlu zawk lo vem ni? a ti a. Mihring leh rannung tana buatsaih saktu chuan a kut pharin a thil siam zawng zawng te mamawh chu a pe a. Chungleng sava te hi a hriattirna a pe bik lo va, an hmuiah chaw a thlaksak hek lo. Nimahsela, an mamawh te chu a buatsaih sak a, an tana a tihdarh buh te chu zawng ve mai tur an ni. An bu te an chhepin an note te an chawm tur a ni. In pa vana min a chawm avangin an hnathawhna lamah te chuan hram chungin an thlawk thin. A nih leh, nangni chu chung ai chuan in hlu zawk lo vem ni? Nangni chu fing tak leh thlarauva Pathian betute in ni si a, chungleng sava te ai chuan in hlu zawk em em lo vem ni? Min siamtu leh enkawltu, amah anga min dintu chu Kan rin chuan kan mamawh te chu min pe dawn lo vem ni? Ram tuk tin par than zia hi tha takin ngaihtuah rawh u tiin Vana pa in mawina a pek anga pangpar tam tak to te pawh hi Pathianin mihring a hmangaih zia entirna a ni tih Kristan a zirtir te chu a kawhhmuh a. Heng pangpar naran mawl leh mawi tak si te hian Solomona ropuina an khum daih a ni. Kut themthiamte siam chhuah incheina hmuhnawm berte pawh hian Pathian thil siam pangpar mawina ropui takte leh leilung thatna te chu tehkhin phak rual a ni lo. Isua'n chuti chuan ram hnim vawiin anga nung a tuka thuk a tuah leh mai tur mah Pathianin chuti kava a chei chuan aw nangni rintlem te u silhfen a pe zawk em em dawn lo cheu em ni a ti a. Pathian thil chei mawi thiam berin pangpar mawl te te an duhawmna leh an rawng nikhat thil thu leka chhe mai tur mah a pek si chuan a anpui ngeia a siam te chu a ngaihsak nasa zawk em em dawn lo vem ni. Kristan he zir tur a siam hi thinlung nghet lo, buaina leh rinhlelna a khat te zilhhauna a ni. Lalpa chuan a fate chu hlim tak leh thlamuang tak, thuawi takin awm se a duh a. Isua'n, Keima thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek angin ka pek loh cheu hi, in thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se, ka lawm nangmahnia a awm reng nan leh in lawm a kim nan, heng thu hi in hnenah ka sawi a nih hi, a ti. Mahni hmasial taka tih tur pawn lama hlimna zawn chhuah chu thil dik lo, bawlhhlawh leh hun reilote chhunga mi a ni. Hlimna chu a bo thuai a, rilru chu khawharna leh lungngaihna in a khat thin. Amaherawh chu Pathian hnaah chuan lungawina leh lawmna a awm a, Kristian chu kawng chin hre lova hnutchhiah a ni lova. Inchhirna leh. Inhnualna nei reng tura hnutchhiah a ni hek lo. He damchhung nuam tihna hi kan neih loh pawhin nunna lo thleng tur lam thlirin kan la hlim thei a ni. Nimahsela Kristiante chuan he leiah pawh hian Krista nena inzawmna-a lawmna chu an nei thei a, a hmangaihna eng te, a awmpuina thlamuan thlak tak te an nei thei a ni. Nun dan kawng tinreng hian Isua chu min hnaih tir theiin a hmangaihna min hriat thuk tir thei a, muanna in nuam chu min hruai thleng thei zel a. Kan rinna nghet tak hi i paih bo suh ang u khai. Tun hma lam aia rinna nghet zawk erawh i nei ang u. Hei leh chen hi Lalpan min pui a, a tawp thlengin min pui ang. Hriatrengna ban Lalpan min thlamuanna tura a tih tak te leh tichhetu kut atanga min chhandam a tumna min hriat nawn tir lehtu chu i thlir reng ang u. Pathianin zahngaihna duhawm tak min entir te, mittui a hruk hulna te, natna a tih rehna te, hlauhna a tih bona te, malsawmna a vur zia te, chutianga kan zinna tura Harsatna kan hma a lo awm zawng zawng atana min tihchakna te hi kan hriat rengnaah hian i vawng thar reng ang u. Harsatna thar lo thleng tur te pawh kan thlir lo thei lo va, tun hma lama thil kan thlir angin thil lo thleng tur te pawh kan thlirin hei leh chen hi Lalpan min tanpui kan ti thei ang. I ni te ang zelin i chakna chu a awm ang. Kan theihna in a tuar zawh loh khawp hreawmna kan chungah a lo thleng lovang. Thil eng pawh lo thleng se, harsatna chu theihna in a tlin tawk ang zelin a lo thleng dawn a ni tih ringin kan hmuhna apiangah i thawk ang u. Nakin lawkah vanram kawngkhar te chu Pathian fate luh nan hawn a la ni ang a, ropuina Lalpa ka atang chuan hla mawi ber angin an bengah chuan Ka pa voh bik teh u, lo kal ula, khawvel siam tan tirh ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u, tih aw a lo ri ang. Chuti chuan tlansa te chu Isua'n an tan hmun a buatsaih sakah chuan lawm luh an ni ang. Chutah an thiante chu leia misual te, dawthei te, milem betu te, Thianghlim lote leh ring lotute an ni dawn lo va, Setana hneha Pathian khawngaihna zara nungchang famkim nei tawhte chu an pawl zawk ang. Sual duhna tinreng leh famkim lohna he leia anmahni tuartir thinte chu Krista thisen a ropuina enna leh mawina Ni enna aia eng nasa zawk em em chuan a tih bo sak vek ang. A nungchang famkimna leh mawina chuai lo chuan he khawvel ropuina aia hlu zawkin an ni chu a chhun eng a. Lallukhum var ropui tak hmaah chuan sual nei lovin vantirhkohte chanvo leh ropuina tawmin an awm ta a ni. A roluah tur ropui zia han thlirin mihringin a nun aiah enge a pek phal ang? Mi rethei te pawh ni se, hausakna leh nihna awm tak mai nei an ni si a. Chuvangin tlan tawh han nih leh sual tlen fai vek tawh han nih a, Pathian rawngbâwl tura han inhlan zawh vek tluka thil hlu engmah a awm lo. Pathian leh Vantirhkoh Thianghlimte hmaah chuan thlarau pakhat tlan chhuah chungah chuan lawmna a awm a, chu lawmna chu hnehna thianghlim hlasain tih lan a ni. Ngaithlatu zawng zawngte in zavaiin Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen.